Eva chu hunrei taknuwa skula kalpui chin achian tin hualna mang turin alo ho a achian lui denika nenin mu in anin biak mulmul lai chuan denika chian pa le Eva bial palhui pani te chon lo ti ti dun ve mulmula Eva le abial palhui hi anin du thei emema ma se enga mothula a in muthiam lavin anin chenlen ta ani hunrei taknuwa voin hi tun ma a an chian ho inkom ho thin te in mu khom le na ma sapperani a in hwana function a zo chuan chian ho pali te chu thu hovin anin kom khoma chumini chu July nili ni wangin tlang chi palona fireworks en turin anin rot phur chopa tlang pantura anin tin to lai chuan an thian pakas TV an mu a hunrei taknuwa in muan ni boka tlanga chhopuya chuan an som ve a mases TV chuan ti tur danga nei wangin alo nar zeta achanu chuan kaltura ti in anna thil cho lo ti saktur tho soi chuan fireworks en tura kal chu arem ti veta a tlang chip lampan chuan an tlan ta zela denikai chuan fiana au khum thut an vai chuan an phudora an motor khaltu berpo chu chi swal thel nge nge a an tumra man thlen chuan kar tang chuan an chuk sap sapa denika chuan fian ti boy zelin maksak tak takin a khosa a chuti lai tak chuan anom na lampana kar lo tlana oma denikai chukong lai taka dingin akal son du lawa karina sudon taknyal tia chuan evai bial palhui khana nam son ta a ache dana chuan an thinrim hlom hle mai chuti lai tak chuan kar dang lo tlan thutin kongpuya anding hel tum chuan atlang kwalna lama kong sira tlak dal chu suta a kar chu tlalek lekin atang ta ani rang takin driver chan him tum chuan an tlan phei nga la kar kongka chuan honglok theilawa amalama abuliam leklek to si kar chun thung lama wailet an tum ta a an hlo chamle buk si kar chunga tanga driver chuan dar thlang tike in denikai bialpa jaketa chuan ron tham thuta mase jacket chu alo tal phela kar chu an hnuai lam luya chuan atla thata ani Evales TV chuan zupui an rota ma se chukthak ngai na omlo wangin denikai bialpa chuan police call atum ta zoka denikai chuan accident ani kha khatiang kha chu athling thina lom riru ti sheom du su ti in a chian te chu tong thamwana tuma ma se evai bial palhui khan konglaya kan lo din wanga lom kan thiam lo ni ale lamzong tak chuan keima nin kan thatani aron ti a denikai bialpa chuan police an local mek thuron soin chu muna tanga kalson wat chu arota Evailes TV te ngai dana ni velo thung denikai bialpa bok chuan police station a kan kal jok don nya ti in anril ro min theita a evai bial palhui chuan chan him theini lo kan thei tok pan chwa tolom ti in chulai muna tanga kalson wat chu rota police motor lo lang tan an mu chuan anin khal chuak ta thoya police station lam ni lovin in lampan chuan an kalta a in an thlen nu chuan denikai bialpa chuan police lamin an boy pui chun zom to mayang engmar ri ruha na tur omlo kanwa hian in chen sang nomang uti in remaruat pa a evai ngai dana ni lawa engma soilovin akal son ta a kum khat aliam le meu chuan denikai bridal shower mang turin evai choron let le ta a ma se denikai pasal tur hi ni kuma ain hwal pui khani lovin mi padang pasala anei don ani accident an to nu lok khan anin chenta ani evai chuan chan thar atonga abial palhui chuan aron lamwangin an pani chuan an chuang ho a denikain eva mu chuan alom hlia Stevie po in alo lom ve hle bok denikai chuan a thian ti thelpek chu phur takin a hong loma lekha thon pakhat tlang a mu a ka taloni achunga chuan nikum ni puilaya ithil ti kha ka sia ti alo in ziaka denikai chuan chu ka chu turon thon nge zota ma se tu mai na thon ton chibik lo a thian te bula chuan abial palhui thil ti niang ti in kha accident na wang khan kanin chen pha sia a thin rim thil ti ni hi ti a evai bial palhui chuan accident thlen dan kha soichiang in khamituma boral ta khan chungte tuma nei lo ti a soitela denikai bial palhui pa kha an khomeyor ani wangin kha kheisa khan afa paming lang lo turin alo ching fel vek alo ni denikai bial palhui chena inan wakal chuan ka tan en tir chuan makati in athil ti ni lo tho lo soya zana lo ni chuan ama chawa chauka online denika chuan ponlama chuan toimo a omni in a sia a ponlama en reng lai chuan abial pa chuan nunglam atangin aron khoi thuta aphuna saman li a
ani chuan ani ne na tur thil wanga denika chu zam dewa anga ya a thei to ka ti ha dam ve tumani ba tapa denika in chia lai chuan abial pa chau chu in hnuaya oma ponlama pool light aron eng thut en chang tura chwa chuan athim le mak loi si in chung lama alet le chia chu anung lama tagin fei hian a oma aron kho tlang zot meya atu tur chu en wan tang sham shama a thei top chu a ding chhuakin anung lam chu ena ama beitu chuan ron kal hualin facebook chuan ron kap le ta a atu sop chu ron kal chirin athir kom chuan aron thatta ani denika imbua zo chuan in hnuai lama tanga music reshiat wangina chukthla a ma se thil rap thak lutuk azumu tamai apasal ni mai tur chu thi nuangin a shoka fei in chunwu chung hian a muta thut meya a chung banga chuan thisenin hun kalto inot re theilo ti helo in ziaka atuk zinga chuan an thian ho chu thukhomin thil thleng chung chang chu an soi hawa ni kuma thil thleng shatur omang an thian te ming theu chon soi hlama evai bial palhui chuan eva thian thar podcaster kha soi chuakin a chanil an han en chian chuan twal thana lampang hira lo soi thina kumsang ha zakwa sum ko pasaria serial killer pakhat thir komhanga mi pakhat thatrin chanchin polo post nge ya ama chun thian ho chunga chutiang ti tura chuan an han ring ta rumruma ma se evai chuan anin tonna la reilo thu soin accident chungchang kha asya tarin lo tho soya atuka chuan podcaster motor chuan evai chu vakal ta a amimal chanchin te zota chunula chuan evai chu in hlui to tak mai pakhata ashwaya maksak tak taka khosa in kumsa ka zakwa sum ko pasari kuma serial killer twal tha dan chu asoi du hle meya eva bengbula chuan twal thatu chuan atha turte lekha thon thin thole asha tir lok thin tho shila mi pakhat rei ti ming pule professor me che pakhat chu serial killer laka tanga tlan chuak theite pani chanchin chu asoi chuak ta a evai chu lau thong ru to khop mai a thianu chuan lo om tura shilin in chunglama a chho sana chuti hlan chuan eva chuan tanpui tu tura kola ma se kordum fual ha twal tha mang loading reng mu chuan podcaster khan afia me moti a ma se in chunglama tanga aronda chwa chuan eva chuan a shithiam ngal vek chuti rualin ama ding reng chuan aron beita thut mai eva chuan bumzelin chemshiam takin chu miswal oma chuan a zaya pindan nanga lutin ain khung man hlau ma se chu miswal chuan kongka chu po hona tum ve tang tanga eva point athatop tak mek mewin a beilet veni miswal kal sonhu chuan eva chu achhuaka a chanu thar chuan aron kalchil ve ngalwat ma se chunglama tangin thirbom aron tlatla thuta eva chu atang ani ta der mai a chanu chu tranpui tu tur ko ngal turin ti a rang takin atlan ngala ma se chulai huna leaf om chu mania in po chho chop nga ya lo ni chuti chung chuan miswal chuan aron nang chinga eva chuan thirkil khom na chu akutin phelalo tum ve mek bok in chunga thlen chho chuan miswal khan podcaster chu aron rek thuta chunula chuan chu miswal mai kor chu po thlak saka ami shat to lo ni stevie lo thlengin eva chu aron tanpui ngal thoya kongka hon sak chuan in chunglama tang chuan podcaster ruang chu aroin khai ta zuar mai police te chuan chulai mun chuan en fia ngala eva te bula chuan atuk loka town hall meeting aum tur thu chu shilin anwai chuan kalve nge nge turin an cha a an chan ho chuan omzui dan turan shito lo hleni ma se eva chuan ruwa manna nein miswal laka tanga lo him to professor chu a class nei zo mu tumina changa a mu vele pan ngala ma se ni chuan kha kuma thil thleng kha engma soi chwa adu to lo thuina lo changa ngen ngol takin eva chuan khatiang thil kha an ton mek thu soin tranpui turin angen ta top meya eva chu in lama in beturin a shwai hota a eva chuan professor chu an khwat lo turin a som top meya ma se ni chuan omziam lo thu soin ti thei om chun chu twal thatu chu tunge ni ti sha chwa tumani ati a town meeting a chuan police te chuan podcaster chu manin thatani thu soin rirulam buaina alo nei to thin thu te an soya eva le abial pa chu loading chuakin police thu soi chu an hniala eva chuan khamuna khanom ve thu le twal thattu chu alo kal tak tak thu te ama ngei po tha tuma be thu te chu a soi chuaka khomi te chuan makan ti hlea ma se police lam chuan
athu soi chu an oi lo thung fin fiana tel lo chuan an thu soi chu an pom lo thon soya ma se chu ti lai chuan re khalo lutin an thil soi chu oi tur le ngai pui mo turin police ho chu ron chila police ho chuan re thu soi wang chuan an ngai to thei thon soita a ma se chu mi main tlar ma sabera thu ko shan rong bol tu father chu an ron photanga en ti a father chu ron ding chuakin tu po tran pui ma mo chu kai nai local theyang ati a re chu mi swal la ka lo him to ani ti sha in Stevie chu ama muturina kala ma se re chuan khami hun lai thil thleng kha a soidu to lo thuina lo changa Stevie chuan ka thian ti nen zo na zo tur che in kan local ti in pindan le lama thian te lo om chu ko muta a re le professor ta khanu pa an lo ni china anu puiluin twal thatu ni na she tura lo ti chu anga idana ni velo deni kai bial palui chuan chu khwa tanga tlan bo chu him theidan ber turani arin thua soi chuan re chuan omzia omarin lo thua soi ve thunga police report atanga landanin car accident a boral ta kha rui chunga motor khalani ba ka akar khal kha aruk chu aloni chu ka nei to chu zon chu an du ta a an khwa a car rent ta pe chuak thin te omna kal ngalin na thok lo om an va mu bula chuan car driver license mo car number engma an chat lo thu soin khami truma boral kha iwa chuan auna pani wanga zon chwa nge nge an ngai thuwa va soi chuan an sha du zong zong chu lo shil ve maya deni kai le abyal palhui jonati chu driver boral ta than tlo turin an kala a thana pangpar tharlam tak lo oman mu chuan than molen kol tu bula chuan pangpar da tu chu a shat lo an zota a shat lo tho soi chuan CCTV footage en an dil ta a en le tura an valu chuan pangpar da tu langdon chia ti in anung lamatangin ashoka twal thatu chuan ron zai thuta khwa thim nu puwa jona chu lo la let lo wangin deni kai chu endik turin nakalta a anung lam hoya a in her chuan anunga twal thatu loading reng chu amu thut inveng manin atan chia a bungroda na ina atlan luta phone a mulo 911 call tuma ma se twal thatu lo lu chu mu rang takin stage noya abiruta a twal thatu chu achunga chuan akal kwala athir kom ken chuan stage chwa chu achek tabura deni kai chu pot chhuakin athe thlu thwaya athat don chia ti chuan jona chuan miswal chu ron bein anam sondora atan che zui nga la deni kai chu abwai pui ngal bok zan kha chu professor chu apasal huile twal thatu laka tanga him om chhun ve thore chuan aron tlo hlola re chuan twal thatu zong chuak tura evai shilkha tha ka ti lo wanga local kani ati a anu pui hlui chuan thita te zong zong thina mo phurtu anisia lom alo ti a deni kai te thian ho chu mun khata anom ho vek eva bial palhui chuan om nom lo na riau nein akar da na lama pana akar chunga chuan abo ruak ti zia om tumin athuren rona innung lama lu le tumlai chuan kong ka pui chu alo in kalvek tuk vera tanga lu atumlai chuan twal thatu chuan anhung lama tang chuan ron be thuta angong ro tliak vekin asoi sa hlum ta ni iwa chuan parda kewin abial palhui kar tlan chuak amumana akol zui ngala ma se kol ber chu thito si a phone chu ruang bula oma twal thatu khan akar chu khalme kani atuk zinga chuan deni kai le iwa ti chu father muturin an kala deni kai chuan ngai that lo ruk na nein washroom akal turang takin fathera mimal pindana chuan a lut ru a deni kai chuan father le car accident a boral ta ti thalak dun chu mu a chuti lai chuan me che pakhat lekha bulam tura lo kala father chu lekha bul tur chuan apindan lama akala deni ka chu chhuar chunga alo biru felmana ma se father chuan diklo omina sia a ahoi kwal zit na a achhuak vele tamaya evale deni kai te chu police station a kal ngalin anthil mule rin hel te chu police ma an soiveka ma se police te chuan an thu soi chon lo oi saklo father chu puchha tuma ngain atho san ta deya lo ngak tur chuan kalpa ina shila deni ka bial palhui in steam mek chu thlamuang dewa omlain ama chia ding ni om tak ruang ama muthuta mu chian tumin amit chu achinga ma se min le chuan tu ma mulo en chiang tura kalphei chuan dar thalanga ado chu nangma ti lo in ziak amu a chutia thut ring ringo chu ewa chuan aninga chua tum chuan chu pindan chunga chuan kalkhuman ni ti asheta police ho chu kongka hun sakturin an awa ma sen ngai thak sak lem lo Stevie chu re hnuai na thok alo ni reng re chuan ipa bula khan ka enkol tur thu che katiama chuwang chuan ka enkol rengang che lo ti a denika bial palhui fian chu
anina oma gate ama in aroin hong ringot amu chuan fian chu endik turin nakal naya anung lama tangin miswal chuan chemin aron vit ta thut a thei to pin a swal leta mase miswal chuan apuma avit ta sia mai miswal chu namson thei sha min stepa chuan wa chhotuma tranpui tu tur thei to pin awa mase chung lama om apa chuan music ring taka ngai thlak wangin engma shelo in chung lama thom anuna en chuan abana vaingyal na a anu chuan aron muve boxi lo miswal chuan kalchil in tha tumina beile ta a music of nu chuan afa pathom chaina pa chu tlan chuaka thinhuanga lo let ringa fa pa chu abuai pui nga zungzung mase miswal chuan fiana pa chu athat vele ta ni denika chu police dokan bo ina muthu a mumang nein beauty queen ni om taka mu a mase chu no mai chu troi chhia ni om takhiana roin thlak thut denika chu thanghar ngala police te chuan an chwa zalen ta rang takin fiana te pa farwang in khaina hmuna chuan an kalve ngala fiana ruanga mu chuan denika chu lung cheta ka trapin a autor twara a thian te chuan an hrai sanghal wat re chuan longmangin chu khwa chu chwa san mai turin thurona pe a iwa chuan abial palhui kar mu in apan wat achunga en chuan arwanga muta thut mai lung cheta kina trapa a thian te chuan an potson vele thwaya me chapa thum te chu longmang chuan chulai mun chwa san tur chuan an kalta a police te chuan father chu an rin hel ve wangin aina an vakal chila ma se lo thito evale denika te chuan an nunglama thil tlari an shia a police te chuan father a thalak tara chuan stevie le car accident na thita ding dun chu an mu a thudik chu lo langta in twal thattu chu an chanu stevie nge yelo ni denika chu be thuta a chante panhi ma chuan amai kor phelin keima hi lom twal thattu chu ti a Eva te pani chuan mak an ti hle mai Eva phi chuan ia ta mi ati chuak khial maya Stevie chuan kanu le pain min boral san nu khan mi zongzong in min nolin min kalsana chuti lai chuan nangni hawin in tha ta kha ka tong ta ni ani chau kha kain nga na nei chuna ni a ati ra chuan ama ni ti ka shebik lo ma se ruang an lak chwa khan kamal zia ka shi chuak non le ta ni ati a denika chuan engwanga tu na soi chuak chau ngei ni ati a Stevie chuan kamangai ber min lak sakin shom takin min siama chutiang chu twar ve turin ka du chewuni ati a evain fair gan lak atum chuan Stevie chuan lo dang mana anin non na lama athir koma thawa denika chuan charwatina tlan chiat pui ngala Stevie chuan a zuya rei chu lo lang hlolin asilai chuan Stevie chu tina mase denika chu in phenna na mangkhat si mase denika chuan tau thutin ahim theita hlawa rei chuan asilai chu mit puakin Stevie chu tuya atathlata a rei bara evia vakala reian a jacket a phel chuan podcaster nen anin mu truma chemte a miswal oma thai thlak na hliam ang chia chia kha rei oma chuan a mu a alau thong ru hle mai chulai tang chuan chwa tuma mase kongka chu lowin kal vek mai re chu twal thatu miswal ve thawalo ni athir kom nen Eva choron pan nai tamai Eva chu tlan che thwaya ma se re chuan aman man Eva chuan huai sin takin alo swalet ve a tukverdar thalang chu chuke in tan chwa tuma re chuan aron potlet le man Eva chuan thei topin anun na chan him tum chuan a swalet ve zela chuti lai tak chuan professor khalo kalin bar chunga lu chuan Eva chemte vi na hliam nei chu ama lo lang thut re le anu puilui chu anin ma chonta re chuan me che khongai thak tak anu le pa te thi san nuwa amangai ber chan ta le nun khwar taka nun mang atran pui wang le a chiante a tha na tora a pui wanga ain chuan tho chu asoya athir kom ken chuan anu puilui chu tha atuma ma se Eva chuan nunglama tangin fein aron kho a re chu thitangal ani luikama denika chu thanghara Eva nen an pani indam doina en kolmek anni Stevie chu aladam ti an shia athurwal pui ber re ya thi vele tak wangin ama na sale nun ronga ron chetle nge yan ring ani